Awle, Velaipa channel ah ka lo lawm leh vek cheu. Zainenah hian ka Lalpa Isua Krista hmingin he channel lo thlir ve thin tute chibai ka buk cheu a. He channel hi miin mi pahnih pakhat emaw tal pawhin a Pathian Thlarau Thianghlim khawih tharna te, khawih nawnna te, a thua hlawk tharna te an lo chan ve mial takin tiin he channel hi siam a ni a, kan main goal, kan target ber chu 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 a ni a. Chumi piah lama video kan han upload vlog te leh a chaw ei te kan dah ve zeuh zeuh thin te hi chu a behbawm kan memory atan te, hriat reng atan te piah lamah Mi ten Pathian thu kan share te hi lo hre ve zel sela, he channel hi lo darh zau ve sela tih kan duhna ah te khan kan ti atana mawi lo lutuk ni lo tura kan ngaih te kha kan up ve thin a ni. Amaherawh chu kan goal, kan main goal erawh chu chanchin tha hril hi a ni tih kha ka han sawi nawn leh a. Tichuan Zainah hian Pathian thu thianghlim tawi thei anga han share leh kan duh a, Marka, chanchin tha Marka zir Bungria chang 14 atanga 21 chhung thu atang hian thu pawimawh tak mai lo zir ho leh ila tiin Zainah ka han thlang chhuak a, tah chuan ka han chhiar anga chang sawmparukna hi ka chhiar anga chang 16, 17, 18 hi ka chhiar anga. Tichuan a bak chu kan sawi chho dawn nia, chhang kan nei hauh lo mai le tiin an inbia a. Isua'n a lo hriatin engati nge chhang in nei loh thu ngawtin buaipui tak? In la man lovin in la hrethiam lo ta chiu a ni maw? In va ngawng ve maw le? Mit nei siin in hmu lo maw? Beng nei siin in hre lo maw? In theihnghilh ta em ni? Tih thleng hi ka han chhiar ang a. Tichuan han sawi chhunzawm nghal ta ila. Helai a chang tir lam kan chhiar chuan lawngah an chuang a, chhang an lo keng mumal lo a, chhang tlang khat chauh lo chu an lo keng lo a, chutah chuan an rilru a buai a ni zirtirte kha, an rilṭam lawng an chuanna tur kha hla pawh a ni maithei a, an chuanna tur kha thui deuh te pawh a ni maithei a, han lei leh mai na tur remchang kha a awm lawk dawn lo te pawh a nih hmel, a chhan chu an mang ang ru em em a, tah chuan chhang kan nei hauh lo mai le an ti an ti a, tah chuan Lalisua a lo hriatin Engati nge chhang neih loh ringawt in buaipui le? tiin zawhna a rawn zawt ta a. Hei lehlin thar a hmang a, in Bible kan chhiar thin a, a inziak ang kha ni lo deuh mai thei. Lehlin thar ber kha ka hman avangin, umm, tah chuan mit nei siin in hmu lo mi, beng nei siin in hre thei lo em ni? Engati nge ni? tiin a zawt a ni. A chhan chu tah chuan a rawn sawi ta a ni, Mi sanga ei tur chhang panga a Ka hrai tum khan a inziah dan a nia leh leh thar a, ka hrai tum khan engzat nge an a bang inchhar bawm an chhang an ni chuan umm sawi zawr zawr ila bawm 12 an ti a, a nih leh mi sangli eh sangha sangha pasarih mi sangli Umm, mi sangli pasarih, chhang pasarih a ka hrai chhang zawk a ni. Chhang pasarih a ka hrai tum khan engzat nge bang kha tiin a zawt leh a, bawm sarih an ti leh a tichuan an hnenah in la hrethiam lo ta cheu maw tiin chang 20 pakhatah hian a tawp a, in la hrethiam lo ta cheu maw tiin a zawt a ni. Helaiah hian Chhang nei lo thu ringawt an buai hi zirtirte hi hmuh theih kha an thlir a ni. Heng hun lai hi han en ta ila, hmuh theih kha an thlir a, a awm em em a ni. Hetah Lal Isua thaw leh hnu, Thlarau Thianghlim thlen tawh hnu, Tirhkoh Paula te chuan Korin lehkhathawnah te hmu thei a kal lovin rinna in kan kal zawk a ni an lo ti tawh. Amaherawhchu chu helai hmunah, helaiah hi chuan Lal Isua nen, Lal Isua nena hring a hran tak taka an la chen dun avang khan khatiang kha an la hrethiam vak lo ni te pawhin a lang a ni. An hrethiam lei thei lo. Hmuh theih kha an la thlir tlat a. A zirtirte thil tih kha thil awm tak a ni. A hmunah khan a zirtirte zingah khan lo tel ve ni ta ila keini pawh kan ti awm tak a ni maithei. An dem awm loh reng reng a ni. An kalna tur kha sawi ang khan a inziak chiah lo nangin chhang pakhat chauh tlang khat chauh nei avanga an lu hai ruak ruk riau chuan an kalna tur kha hlai lei leh mai na tur pawh kha an neih lo a ni maithei a ni. Chhang kan lo nei hauh lo mai le a. Tinge niang le? An ti in ti ve a ni. Tah chuan Lal Isua enga tinge chhang nei lo ringawt a in buai tih kha Lal Isua chuan a rawn ti ta a ni. Amaherawhchu a hma chiah khan mipui sangli chhang pasarih in thlai a ni a ni a, Pathianin mal a sawm a ti pung em em a thil mak an hmu a ni. Chumi hma lehah chuan mipui sanga chhang per panga leh sangha pahniha hrai a ni leh a, chutah pawh chuan ei bang nawi kha bawm rang bawm 12 lai an chhar a, mipui sangliah pawh a bang kha bawm sarih lai mai an an rut khawm an chhar khawm a ni. Chu thil mak ropui tak mai an hmuh zawh chiah kha tian la buai kha Lal Isua khan mak a ti ve a ni. Kha a mak khawp mai tiro. Kan ringtu nunah hian han let ta ila, Pathian thil tih mak hi eng nge ringtute hian share tur hi kan lo nei thin a ni. Tunah pawh khan la ngaithlatu duh tak nangmah ngei pawh kha han ngaihtuah ta la, Pathianin i nunah mak tak maia thil tih mak tak i thlaphang taka i awm lai, mang ang ru taka i awm lai, ah ngei dawn ngei dawn ta emaw i intih lai pawh a mak tak mai a, i hmelhriat loh emaw i hmelhriat kal tlang te emaw a i dawn leh thurh ang chi te, i dawn ang thut ang chi te, khati ang chi kha tawn tawh i nei ngeiin ka ring a ni. Chutiangin kei pawh hian keini pawhin kan tawng ve nual a ni. Chutiang chuan sawi duh taina kan nei teuh a ni. Mahse, kha Pathian thil tih mak tak mai min malsawmna, mal min sawmna mite kal tlanga eng nge ni, Hlauthawng ru tak mai kan lo awm lai kar a, mite kal tlang a mak tak mai a, a malsawmna kan dawn te kan keimahni pawn kan lawm em em a, kan share thin a, Lalpan chutah chuan mite kan ti thin. Mahse kha kha kan chhawm hlei thei tlat lo, Lalpan tah pawh kha min tanpui tawh kha maw, tunah pawh hian nge buaina tur awm le, i lo ngaichang tawp mai teh ang, kan ti hlei thei thin tlat lo. Tiro, zirtirte ang deuh tho kha kan ni, zirtirte pawh kha an dem awm lohna lai kha awm mah sela, a hma lawka Pathian thil tih mak an hmuh tawh kha an ngaihtuahna an awm pha lo reng reng a ni. Chutah chuan Lali chuan engati nge chhang in neih lo ringawt in buaipui? Chu chu a ni, buaipui tur ni lo zawk, rin lo tur zawk hi, thlir lo tur zawk hi kan thlir fo thin avang hian kan buai thin a ni. Kan rinna in hma sawn thei lo va, eng nge ni, hma kan sawn hlei thei thin lo a ni. Pathian Thlarau Thianghlim ina min hman tur ang pawh hian min hmang hlei thei thin lo a ni. A chhan chu hmuh theih loh thlir lo va, hmuh theih zawk, kan vela thil awm zawk kan thlir nasat thin lutuk avangin kan buai thin a ni. Engtin nge niang tun tum chu le? Engtin nge niang, engtin nge niang maw? Thil awm tak pawh a ni. Zirtirte tih pawh kha thil awm tak a ni a nih a nih hmel a ni. Chhang pakhat chauh nei a, ka patling kha ti zat aw kan hriat lem loh khan hmeichhia te pawh zuitu an awm mai thei kha laiah khan engzat nge chuang kan hre lo. Chung ho tana chhang pakhat chauh kha chu mang an thlak ve mai thei. Mahse, a hma lawkah Pathian thil tih zawk kha Lal Isua chuan Lal Isuan a hma lawkah thil tih mak Pathian hnathawh ropui tak zawk kha Thlir turin a duh a ni. Mit nei reng siin in hmu lo mi, veng nei siin in hre thei lo mi, in theihnghilh ta em ni tiin a remind a ni maw? Tiang chuan keini pawh Pathian ina kan nuna thil a tih hi in remind ve fo kan ngai a. Chu min remind tur atan chuan Thlarau Thianghlim kan sawm fo hi a tul a. A pawimawh ber kan buaipui tur ber zawk Isua ke bula awm a, enge ti tura min duh tih a, Lal Isua lungawina, Lal Isua damna tur, Lal Isua'n ti tura min tih thuawi taka ti zel tura a aw ngaihthlak hi kan buaipui ber tur, a hmasa bera kan dah tur chu Lal Isua aw ngaihchana Lal Isua chauh hi a ni tih hi Zainah hian ka han share chhuah chhan chu a ni. Buaina tunah ngei pawh khan engati nge chhang ringawt emaw, engati nge ei tur ringawt emaw, engati nge khatianga buai rukna kha i nei maithei. Engti nge niang thla leh a, engti nge tun thla hi chutiang khatiang chu nia, keimahni ngei pawh tunah hian a ni a ni, hei a buaithlak thin a ni. Hlawh lak hmain maw hlawh la chi te kan lo nih chuan emaw lawmman la chi te kan lo nih chuan hlawh lak hmain lawmman lak hmain heti heti hi ni sia aw engti nge. Thil dik lo a ni miah lo, thil dik tak a ni. Thil thleng, thil thleng ngei ngei kha kan mit a kan hmuh, kan beng a kan hria, kan neihsa kan thlir a, a ngaihna a awm si lo. Mahse, Lalpa a ti theitu zawk a innghat a, Lalpa in min tihsak thei a ni, amah nen chuan engkim tih thei a ni, a duh chuan min pe thei alawm ti a, a ke bula tluk luh leh tawp zel mai zawk a hi kan tih tur zawk a ni, ringtuten tih hi Zainah hian he Pathian thu helai chang hian min zirtir in ka hria a, chuvang chuan han ka han share char ka han share leh a ni a, tawi thei ang ber a han share ka duh a, a sei deuh hian eng nge ni ngaithla ngaithla pawh ngaithla la minute kan en a sei deuh kan thenkhat chuan kan nawr liam tawp ve hrin avangin a tawi thei ang ber a han tih ka duh a, kha zawng kha ni mai ta se la, Zainah hian kan buaipui tur ber zawk kan hmuh theih lam ni loin Tirhkoh Paula ten Tirhkoh Paula ten Hmu theiin kan kal lo, rinna in kan kal zawk a ni tih nun tak tak chu keini ringtu Lal Isua nei tawhtu, ka nunah hian Isua Krista Lal a ni, Thlarau Thianghlim chenchilhna chang tawh thin ka nih chuan chu zawk chu kan nunna tur kan kan nitin nun min kaihruaitu tur zawk a ni. Hmuh theih kan thlir chuan a buaithlak, kan buai leh mai thin, kan mang ang thin, Mar Marthi Marthi thil tam tak hi ngaihtuah a, i buai nih kha tiang deuh khan thil tam tak hi kan ngaihtuah a buaithlak thin a ni. Ngaihtuahna kan ngaihtuahna te kha dik lo ni miah si lo ah khan amaherawhchu thil pakhat a tawk Isua ke bula awm. Lal Isua'n engtin nge? Min tanpuina tur hi khawi lam atang nge lo kal dawn kan hre lo, khawi atang mahin lo kalna tur hi kan hre miah lo a ni maithei e. Min tanpuina tur Lalpa kan rin lei leh van siamtu hnen atangin a lo kal thei a ni, a duh chuan min pe thei a ni. I awm dan tur chu Lalpa chu a nghat la, amah chu ring la aman a ti vek ang tih Pathian thu kan thiam en lo pawh kan sawi thei a hi. Kan inhnahna tur ralmuanna tlangah rinna thu sawi a awl thin. Mahse, harsatna ruamah Chaw nghei lek lek a tuk ei tur pawh leina tur nei lo a kan awmna hmunah chutah ngei chuan kan rinna fein a awm thin. Chutah ngei chuan nghei dawn mah ila, ei tur hi nei dawn miah lo mah ila, Lalpa kan ring ang che, kan huan tlat ang che tih a kan inhlan ngamna zawk zel a, Lalpa ropuina hi kan hmu ang a, buaipui loh tur kan buaipui pauh leh kan buai thin ang. Nimahsela Lalpan thil min lo tih tak sak tawh te pawh Min remind leh thin turin Thlarau Thianghlim tanpuina te, reminder, Thlarau Thianghlim te kan sawm ang a, reminder atan Thlarau Thianghlim kan sawm ang a, a tih chakna sawmin Thlarau Thianghlim chian chilh la, i sawm zel ang u tiin zainah hian ka han insawm a ni. Thlarau Thianghlim sawm mai hi a har lo, mahse a chen chilh la chang turin a sawmtu hi ka inpem tih pawh hi a pawimawh em em a, Khawlaiah min au tir vak mai thei engtiang nge min tih dawn kan hre lo, lo thleng ta se kan inbin char char te pawh ngai mai thei. Nun tlawm tak te pawh min zirtir leh turin, tlawmna nun min zirtir leh turin eng emaw tak te pawh min tir leh mai thei. Chutah chuan i inpeim thlarau thianghlim sawmtu ngawt ni lo a. Inpeih a ta lo thleng a nih chuan Lalpa i bawi ka nih thuangin ti a, a thuang ang ang tura inpeih te hnenah Thlarau Thianghlim hi a thleng thin. A sawmtu ringawt hnenah a thleng ngai lo. An kan sawm a lo thlen chu inpeih lutuk reng entik lai pawhin nimahsela a thuang ang a awm tura lo inpeih at. Tlawm taka thunuairawlh taka lo awm te hnenah Thlarau Thianghlim chu a lo thleng a, tichuan an in a kaihruai thin a ni tih hian ka han tawp ang e. Pathianin a Thuthianghlim kan share te mal min sawmsak leh rawh se. Amen.